mizo ram kong zim lu tu khi chu a boi thak thil ni minute tin hian ni ti mang motor hi pakhat adin hlek hi chuan ti hian in ani ngal zela amara chu vai ram angte ni lem lova hon hi tek vai ram hi chun hon hi am pe chua enge man le ka hi mizo ram ve hi chu an motor zam hi chu eng mo chana chuan in lama om ta na hi chuan benga halo dewa ti hian ngorang hena zam top mai ni khu ta hana zam helai kan zone taka te hian in motor lian in tok hi leng chia lo do he pahni po hi leng ma amaro chu kong hi zim over chu no pahni te chu in sul pel ve zum the pakhata chuan in mizoram hi chu kong sira motor da kan ching lu tu ber hi motor zam siam tu ni in ka sia tu te po mai hian in kong sira hian motor kan hung mai thina hi hian in motor zam siam tam em maya hey helai road hi chu RV road ani sairang road zan lama motor lian hian ron lut ve lo thei lova chun lama lu o en ni lova ti hian in zan kho in ta hian rile tuk mai don ani motor lian ti roal chuan hei tu ai chuan zan ala tlai lawa zan tir ani ti hian two wheeler nen tar khal tuar sel mai ni thoka phit hian ola piang ate hian two wheeler hian ron zep le zung bok nen ti hian in kara pakhata ron zep le ram boka hei ti hian khu ta hon ate hian ron zep ve le zel ha hanin pel mai tur kha khi an ron zepa hi ti hian in laklo adawin ti hian in two wheeler hian lo dang bet ve le motor lian chu thu san ni sela ti hian in a boi thak em ma loin ze zung te po hi ching lo vila khop mai motor lian a hanin pel lai me khian in in tai lau lut tukin an lain kiana ai kian ola ha ate an ron zep ve le zela chuwang chuan in two wheeler khal te po hian in ka te ka leng thawang ti lam hi ril ru lo nei lo la kan ma mi che te hi anin pel turai bu saya an hanin siam rem lai me te po hi lo ngai chang thiam te ola piang lo no kha zung te hi sim ma thkhop mai ti te hakan han sei ve mai du ni he lei pel lei thei lo rei tol tu na chi na chang to khan ya thang la ya oi ro pui mai si phim khurangai si tai pal a lo om bok nen hey an ron khu ta khu ate hey tha ti zong kal tu ri ate hian an lo block vek mai ni ti hian mo an ron zep zera ti hian ama tak ma ti hian an ron in zep khata kha adik lo em ani kan line zo ka ol chon kal mei tur ma se kan line ol lova khan ti khan kan lein zep khata khalai bera khan in ti khan in alian ate in top tel na tur kha kan lo di ve ni eng ma chana chuan deep tak hi kan ni ringot arem rema kan lein no heng hi chu ching lowang mizoram lampang aizol kha chung po kho chung lo po ni se aizol kho chung hi abi ken two wheeler te he atam em to two wheeler taxi chau po ni lo private two wheeler bike scooty atam to sia kan lo zep ve zung ti hian khi ta hian aten ron tlan thla lo ngai ro ma hung ber hem ma sakaron tum lenga ron zep lenga ti kan helai bora chep lai hian ngai to khat tawak mai ni ti kon khu lại po khon ni thau khu an ron tol chho se la tin alian hi tol thang tur kong ha ong lo tlat mai ni ti hian ong lo reng khu ta khu pakhat te ten an ron chawa kha hian hi
atura ni lo ra money line lampang kha a olan chuan kal mai kha a thama chu mani lem la khu ma trak ma hian a aw trak hi tol ma thei to lo ra re a tol ma thei lo chuan hei hemi te hian tol ma thei lo kan het lai hi heti lai mi hi I atol khi lama tol chho thei lo a hemi ten tol ma thei lo chan chu trak lian hi two wheeler hai nan lo dang zela ti khan thil tha ni lo re hi hemi lo thlir kan omani chuan in he tiang ang ching te kan oma ching lo te pon in sir hria da tha khop mai Mizoram motor zam CM2 ni te kha du lo tlai la kan kong hi azau si lo wa chu wang chuan in he tiang ang hi chu kan zawai mai hian kan kong azim ti hria a he tiang ang two wheeler ina kan thil arem rema kan lo rol te hi sim tlang thei la sa du ko mai mani site lama khanin tlan mai turani kun ai mi phei chu kan lan non le ka teng an danin dang ka ta ti ngai nam lo re zan la ban camera fi lu tu plo ve bok ne hey ta hian an tam to ze tu hi la hi motor ring car hian ma tu sam pa hi thak le kan ni tlan tlang in be se nge ron in ze pak ko va ka me ya tok patang o en ko ni sala tiang ang hi kan Mizoram kong hi voi le khata zau thu ta ni lo chon a om reng do chu wang chu kan vai mai hian thutlang u